Hey, Chhul Hmawr Cancer kan ti hian engian ni chia hi ama sai mi chen ma se thei. Chhul hi body le cervix a omta a cervix kan hantia Chhul Hmawr Cancer chu anita a cervical cancer mo. Chhul Hmawr Cancer bi ka hian apoi mo em chu cancer dang ang lo tak hian a cancer ma in kan mu the ni. A cancer ma kan regular dewa kan lo in check up chuan ati dam via theya chu wang chuan in o aven theya tin cancer rawa vaccine nei chun ani boka HIV hian Chhul Hmawr Cancer ka athen thei ti na nge ni ya engwanga Chhul Cancer ni na sang bi nge kan ni sa kan. HIV chu athoda kan hretlang puita kan taksa na shik do tu sipai ati cheta ani Chhul Hmawr Cancer siam tu chu virus chi khat ani ta a he virus common deuh mai ania mi pat mi chia tan man to chuan za asum riat panga tang som kwa vel hian an kai mo ta chuanin kan taksa as chak that chuan taksa sipai kha thisen sipai khanin a mit meya ma se mitlem te a khanin an taksa khami an kai hun lai khan an taksa sipai a that si lo chuan hen an na shika an mit thei lo ta chon alo bin ta Chhul Hmawr o ko khan na shika a ben vona he ben von tak a hianin rei tak alo ben von to kha chuan cancer a thlen thei ta HIV wa ngor ni lovin an immunity an taksa sipai chia ta wang khan HIV positive te a khan an kai du bi ka pokana chuan anasa du bi poka athok chak bi pok he virus hian mo Chhul Hmawr Cancer risk pakhat chu nau pang lu tuka mi pan mi chat man kha alan di reng ta Eng tianga jing ni pap smear te HPV DNA te kha an te sa tha ang. mi pat mi chat mang to ni chuanin HIV kai lawa recommendation chu kumthung dana pap smear TMO HPV virus le pap smear ne na combine kha chon kum nga dana anita a mase HIV positive tan chuanin pap smear pa kum tin voi khatal ti